Hello hello in lo dam tlang leh em aw ka channel ah ka lo lawm leh vek a cheu hei vawiin chu ka chawhmeh zuar ah ka customer te in ka chawhmeh zawrh na ah ka rawn vlog zuai zuai dawn a ka channel te. Hmuhnawm ti taka min lo en sak thin avangin ka lawm a, tun tum pawh a tir atanga tawp thleng min lo en sak leh dawn ania. Umm tuna ka awmna hi ka li meuh kawngpui vei lampang kawi pheihna a ni ta a, ka li meuh ka thleng tep a ni, ka kal hla ve khawp mai vawiin pawh ni sa a hei hnah lah hi loh theih loh a chhuah ngai a. Umm tisawnin ka chhuk thla zel dawn ka lei meuh kawngpui chhuk thlak na lam ania umm helai pawh hi ka rawn ti lang tawh a hei ui satui hnai deuh deuh mai hawng gawng ta kan tia hei ui sa hi tui dawn teh mai ni thau se maw heng hi chhehkhat ah singkhat sanga umm hei a ril te te hi buah thianghlim lutuk han bai ila phui hnam nen thak tawk in maw eee vitamin hlir a ni e umm tui dawn lutuk e. Hei a zuartute pawh hi an hmel tha a an fel a aw hei tunlai tah han pawh aaa dam loh a tam khawp mai dam lo damdawi inah lensik ang chi te pawh an ni dup mai ruah a rawn tla a ni an sa leh tih bawr vel kha ania aaa hritlang awmna a leng hei keipawh ka hritlang deuh titi a. Tun zing ka tho pawh ka tho fuh vak lo nge eh taksa chau ang reng khawp mai sawi ang khan kan ram a harsa a ei bar zawn kan ngai a tih ṭal ṭal a ngai a ni naupang sikul eh pahnih thum kal nei tan phei chuan sikul admission te monthly fee te to tawh maw. Pawh ni se tawngtaina min lo hre reng dawn nia kan ram tan umm umm hei u eng an chawhmeh min lo dawr a an dah phei zuai ang e aw u enga te in hi nuam khawp a hei sawi ang khanin ni sa khawp mai he pawh kha chau titih der mai hei. Hei eng a tin pawh lo nuam khawp mai hei ka rawn leng leh ania hei chawhmeh an dah a hei hi min lo dawr a bawngkaw chhung tih fai sa aw aw e an inchhung pawh nuam hei. Umm tih hi ni mai a khei nuam tak a ni umm hei e ka pu pawh lo chhing sawk a ni sawi ang khan khua a lum lutuk a hei an in piah lawkah sawnin saw lai lawkah sawnin Pinlawng bazar a awm a ni an in thlang lawkah sawn maw a nih chuan ka phei leh mai ang umm awle ka lawm. I thian leh u leh naute tan min lo bai bai sak leh lawk teh le aw. Umm helam hi Tangzala Yakwet tih kan tih kha a ni ta a, khulai ka ding lampang kawng kan pen thlak chuan Pinlawng bazar umm Pinlawng veng te pawh a tih thei ang chu umm hei hi. Shalom Baptist Church an ti a ni biakin an sa mek a nih saw umm helam veng pawh hi veng nuam tak mai a ni hei zofa te chenna vek a nia helam te pawh hi tunah chuan ka chawhmeh zuar hei Mary te inah Naomi te inah ka lut dawn a ni hei Mary a u zawk a nia umm e hei nula hmeltha tak te hmuin chak a ka viewer te ka rawn chhawp chhuak ta e aw hei chawhmeh a lei teuh dawn aw e min lo bye bye sak hmasak teh hmel bye bye aw bye ah. Umm hei Mary nau eh Naomi in eirawng a bawl a nih hi. Chawhmeh tui deuh hei a siam a. Nakinah kei pawh chaw ka ei haw dawn. Umm eh an unau hi an fel a nia aw an ni hi hei kum eng emaw zah ka customer te an nia. Umm chawhmeh min lo lei sak thin a an chungah pawh ka lawm thei khawp mai an in pawh nuam. An mahni pawh biak an nuam a an pawlai an fel a umm e saw pawisa min pe dawn ka chawhmeh tui deuh mai min lo dawr leh teuh a hei Mary umm umm ka nu zing te inah chawhmeh zuarin hei ka lut dawn a ani pawh hi nu fel tak mai a nia e e in dam tlang maw in dam tlang em e lawmawm eng nge in lo kheh a hei. Eh aw pesen aw hei an ni hi an compound pawh a nuam khawp mai thlai tun chuan lo siam viau tawh lo a tha la hei ka nu tial te inah chawhmeh min dawr reng reng tawn nen ni pawh hi chawhmeh zuarin ka va lut a ka lo dawr leh teuh ang che ti hei i tho tha tawh rawh i dam em. Dam te rawh eh eh an huan hi hei a zau sia aw hei tanky te pawh a chung an lo dah rup a ni hei dawl dawl pawh tam nang ang mai helai hi eh thei hai lah chu hei thei hai hun lai a ni bawk a rah teuh mai le. Aw saw lam pawh saw thei hai hlir umm hei keini tah han lam kawl ram chu tui kan hnai a ti hian maw ka rawn pam ang a ti hian tui chhun aw saw tisawn in tui tui na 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 hi chu aw kan hausa khawp mai thal khaw lumah phei chuan. Haa lum deuh phei chuan ka in leih zawk a leih dai sung sung zel a ni umm umm hei ka pal eh ka palawr te inah min phone a lo tum a ka number mp three lo nei lo a orido signal awm si lo a umm chawhmeh min lo dawr a aw hei ka palawr a umm eh hei. Naute pawh a duhawm khawp mai umm. Lo en ve kuau kuau mai le umm a pa ni Palawra te in hei in pawn nei nuam khawp mai e je a lo awm lo a umm e hei Malawmi thlalak pawh TCYF kum 28 icon ngat kha nia zai thiam umm. Mawitei pawh a lo tul hle mai hei pa ber a lo awm lo aniang eng nge lo siam a aw. Umm hei ka palawr a thian nu aw ka nute ka lawm em aw naute eh ka pu hi in lo hmuh chak ve ka ring umm pu kap thua mah ania Samuel ah ani chu hrelo an awm lo aw kum engzang a nih tawh pu eh amah hi pa hmel tha chi a ni bawk a hei a kum ngaihtuah chuanin kum sawmnga vel ang chauh a ni aw hei a chhuak tur ka chelh lawk a ani aw chhun tha le pu aw hei an in ania hei ma en in tah hian ei in chi hrang hrang a zuar a ei in chi dang dang aw a mizo tawng pawh hi kan tawng dik hlei thei lo a tawng dik hi har a ni umm hei a lo zo vek tawh a ni ka kal tlai deuh a umm. Mi dangah helai te hi kan la chawl leng tichuan ka nu khawlin min lo lei sak a e ka nu khawl hi pawi khawngaihin hetah ka customer te hi an hlu sin ti hianin ka mang ang thin a nitin vak na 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 chu hei ani pawi ka nu khawl hi pawi ka va hnawn na a ni aw ka lawm e aw na khaw umm hei hi kan miss aw kan hotu ih school kan kai lai atang pawh an ni hi an hre tawh kan nia sawmhmeh hei mi rawn phone a min dawr a ni. Umm hei. An dawr ta teuh mai. Hian bawng ruh a ir fun hnih leh chek umm hei ka nu te pawh Zokhaw thar atanga rawn zin a nih chu aw eh aw hei eh hotu nu pawh a lo tul khawp mai an tam a lo thian a umm tih hi ni. E hei ka pathanga te thianpa tluanga te inah chawhmeh zuarin ka lut a helam an tui dehna lampang hi an lo sa mup mup mai nih hi va nuam dawn ve umm hei foundation pawh an ti thuk khawp mai nuam dawn e. Lo thawk mup mup a nih hi. Umm eh hei ka nu pawh eirawng a bawl a ka zu ka nu ziri la nula a ni hei in lamah a tangkai khawp mai a thiante pawn. In lo ngai ve ngawt ang hei hianin balloon chhunga cement rawra nen reilo te an her a an chhum chhuak a tah han tlangval ho hi an awm mai mai lo a ni hei tah thawk nasa mai tuna ka awmna hi tah han f group a nia veng nuam tak mai a ni he thian pama faka te in te han ti lang ve ngaw aw an lo ngai ve ngawt ang hianin kawng a zu chhuk tha a kawl kulh kawng kha ka pawh phei leh dawn a ni umm hei hi thianpa tluanga te putek khawrh thanga te in a ni hei ku siama arva hi tam khawp mai mandali varak an ti dawn nge aw tah sabek sabek in chaw nei nih saw. A sual huai chi tur hlir a ni hei kaih chiat kan tia nei tam rem rem khawp mai a ran va duat khawp mai u sia mai Eh hei enge zawn a aw e zawng te hi hrika zawng ti dawn ila a ti bawk si lo a maw hei zawng te hi enge zawn a aw tul khawp mai nge. Aw hei chawhmeh a nei teuh nan ka hnawn dawn hotu nu hi aw a tul viau nan hei artui te lo kang a ka va ti buai zawk a nih hi umm he hei nula an in hi nuam khawp mai ka hotu pawn an bike a lo siam a. Umm saw saw phai synod upper secondary secondary school maw aw phai synod presbyterian kohhran phai synod ania sikul ah tun hi hianin an hmang a sikul naupang thal sikul kal pawh an awm a ni. Umm Pathian khawngaihna zarah ka zo ve thei leh tuk a ka lawm hle mai ka channel te a tir atanga tawp thleng min lo thlir sak avangin ka lawm e ah video thar hmuh dawm deuh nen rawn let leh zel ka tum dawn nia bye bye vek ule.